Ka thianpa thil tawn mak. He thil hi ka thianpan sanghnih sawm pahnih kuma tawn kha a ni a, ngaihthlak a nawm zawk nan mahni tawn angin kan dah mai ang e. Kum sanghnih sawm pahnih April thla ah chuan kan vengah mitthi kan nei a, Aizawlah kal ka ngai bawk si. Tukthuan ei khamah chuan Aizawl kal turin ka insiam a. Kan in ka chhuahsan hun hi dar kua vel a ni awm e. Dar sawm pakhatah meeting tan tur a ni a, meeting nang hman turin kawng hnai berah bike in ka kal a, National Highway 54 atanga ka tlan peng chu khawlo hnai ber ka thlen dawnah chuan kawng sirah dingin zial ka tan kai a, ka zial ka tan kai kan hawi chhuak chiah chu ka chhak a lung laknaah chuan tawlai lir keli nei hi kopang lam hawiin a lo ding a. A sirah chuan mipa pathum hi lo ding a, chung mite chu pahnih chu kum sawm pathum rual vel an ni a, a upa ber chu kum sawmhnih panga bawr vel a ni awm e. Kan inkar hi fit sawmli vel chauh a ni a, kan kal leh chuan chu mite pathum leh motor lem chu a lo awm tawh reng reng lo mai. Ka rilru te te chuan khawiah nge maw an awm hman le ka ti a, ka tlan zel a. Ualbeng road ka pawh thla ta, ka tlan lai chuan ka rilruin ka thil hmuh kha mihring an ni hauh lo mai ka ti a, chu kawngah chuan ni dangah ka kal leh a, lung lakna ka tlan pel chho va, in lo awmna hmasa ber kawtah chuan ka inher a, ka tlan kir leh ta, a hma mi ka hmuhna ka thlen hma deuhin thingpu haw pakhat ka tawk a, a hma lawkah mi ka hmuh chanchin chu ka hrilh a, ani chuan midang chuan thingphur ten a lawm an hmuh thin tiin min chhang a, chumi ni chuan Aizawl chu ka leh lang a, hemi kawngah hian ka haw leh ngat a, kalkawng sira chawlhna atana an siamah ka chawlh laiin bike in mi pahnih an rawn inphur a, zial ka zuk zawhin ka kal ve nghal. Ualbeng road atanga penna chuan bike a inphur te kha an lo chawl a, keipawh ka chawl ve a ni. A upat hmel deuh zawk chuan kei chu hemi kawngah hian mahni chuan ka kal duh lo reng reng. Mahni khan kan piah deuh a kham sang takah sawn zanah kawl phekhawn var kenga kal liam lai an hmu a, chuvangin mi ka nghak zel tawh a ti a, tichuan kan kal leh ta a ni. Heti hun lai hian khua chu a thim chhulh tawh a ni. Kan kal ta zel a, anni chu an khaw pengah an kal mai a, mahni chuan ka tlan ta a ni. Kawng lakah meilum te ka ai a, heti lai hian kan khaw sumo te pawn min rawn tlan pel a, kei pawh ka kal ve leh ta. Ka kal leh chu ka zun a chhuak a, kawng sirah chuan kan ding leh a, ka zun hmain mei kan tan kai a, ka zun zawh chuan zial zuin ka ding khawmuang a, ka din reng lai chuan ka thlang kawng sirah chuan a rawn ri buan buan mai. Kawng sira lung chu ka la a kan vawm mai a, mahse a hma ai nasain a rawn ri leh ta. Ka tih ngaihna hre lo chuan ka chemte ka phawi a, kawng sira perte chu ka sat a, perte keng chung chuan kan vawm leh a, kawng sir ka thlang mai fit sawmhnih velah chuan a ri leh buan buan mai. Kal turin ka bike ah chuan kan lawn a, zawi muangin he kawng hming chawitu ram phei velah chuan ka tlan a. Ka sira kawngthlang lamah chuan ka bul maiah hian ri buan buan chu a tlan ve zel mai nih chu. Mat ka kai tang chauhin a reh ta a ni. Kha thil kha eng nge ni ta ang le? A hnuah pawh zanah ka haw leh fo thin a, engmah ka hre tawh ngai bawk si lo. Perte ka sahna chhan chu ka pa in ramhuai a hnaih chuan perte hawl vak tur a ti a, he thil hi a tak tak a ni. A hmun hming kan sawi lohna chhan chu hlo zawnga in an loh vangin hlau an lo awm palh hlauh ka hlauh vang a ni. Ka thianpa chuan hetiang lampang hi tam tak a tawng a ni. Thil tawn mak bai Zoram chhana thu hma han nei lawk ila, kan inbul mai chil chhak phak lek a ni awm e. Kan pian ve hma hian kawng chung atang hian kawng thlang ta zawkah hian jeep hmanlai chhuak ang chi kha a tlan liam palh a, a khalhtu hi a thluak a per vek e an ti a. Tichuan chunglai hmunah chuan in sak a ni vek tawh bawk. Tin, a inneitute pawh hian a chang chuan an bathroom kawngka inkalh tha thlap te hi amah hian a rawn inhawngin tui te hi a rawn haw leh ringawt zel an ti thin a. Tichuan kan sawi tumah lut ta ila. Sanghnih paruk bawr vel kha ni mai awm e. Zan khat ka leng chu ka leng rei deuh va, kan in atangin a hla lo va, kan in inkar leh ka lehna te in hi ke kal pawn minute li kal vel bak a ni lo va, mahse khami zan ber kher khan. Ka lehna te inah carrom board kan pen pah chuan thlahrang chanchin te kan sawi a, kan sawi tui tlang deuh nen zing lam dar hnih dawn kan leng ta mai. A ruah chu a tla deuh cherh cherh bawk, chhum lei vak a tam ang reng phian mai bawk nen torch light nen pawh khaw hmuh chu a tawi tak mai. Chutia ka haw chu eng emaw riauin chhum lei vak leh ruah sur deuh cherh cherh te chuan ka hmul thi chu a ti ding lek lek mai. Mahse, tleirawl tirh inlak pah hun lai kha la ni ve a, hlau lo ang deuhin tui lo zet chuan ka zai chho ve rat rat a, ka sawi tawh ang khan a hma daih a mi chet sual tawhna ka sawi tawh kha, khami hmun ka thlen dawn atang khan ka hlau deuh tlat mai nih chu, kal tlang chu ka hre ang reng khawp mai a. Ka kal pelh chu a ngai ngei bawk si, tlan vak mai te chu ka chak rum rum mai le. Mahse, ka inla pa laklawh tawh bawk si a, muangchang hmanhmawh ru tak chung si chuan ka kal chho zel a. A thluak a per vek e an tihna lai hmun ka thleng dawn hnai nen pen sawm vel chauh a awm ang tihah chuan a zawn awm vel kawng thlang lam khuang kung buk tha leih lawih tak mai leh a zawna mihring leng vel awng deuh Chhum lei vak leh ruah sur deuh cherh cherh karah chuan mihring na tura thaw tha thei lo thaw ri hrawk hrawk ri hi ka han hre ta nih chu. Vawi leh khatah ka mur chhuak nghal vek a, ka hmul thi chu a ding kawh lah thei hial a ni. Tha chu khur em lo va, mahse keimah chu ka zang vek hian ka inhria, ka ni deuh hui tawh mai. Chulai hmun a chetsualna lai tak pawh chu ka kal pel lai ka hre mang tlat lo va, ka beng chuan kha thawri kha hriat duh lo viau mah se ka ngaihven tlat lawi si a, thei ni se au vak vak pah tlan nghet mai kha ka chak a ni. Mahse tleirawl inla pa chho rual vel ka lo ni bawk nen midangin ka thawm hriain min rawn ngaihven ta sela, ka hlauhna lai hmun kha mi in leh in inkar Feet 30 bawr vel chauh a ni a, a hma lama ka sawi tawh accident thlenna kawngpui khalai hmun kawng chhuak a inding luah tawh an luah lai mek a ni lawi bawk si. Engei hlauh tiin min han zawt ta sela, kei inla pa ve laklawh tawh tan sawi zah thlak khawp a ni dawn tih ka hre kar mai si a, rilru kha va han hah duh tak em? Chutianga engmah hre mumal lova ka kal beuh beuh hnuah chuan Pen sawm vel ka pen chho leh tihah chuan inawmna chu ka thleng tawh a, ka thla chu a muang ve deuh huai mai. In bul hnai ka thlen khan ka thawm hriat kha a reh hmak lawi si a, ka fiah chak viau na ka ngam tawh ngang lo va ni. Ka theih tawp a chak a kalin in chu ka thleng thei hram a, a thlamuan thlak ngei mai. Mahni inlum a han mut dar dar mai chu hlauhna te pawh chu a reh vek thei hial a ni. Mahse, khami hnu tang kha chuan zan rei tak thleng ka leng ngai tawh lo va, thawm dang chu hre tawh lo mai ila, a hun lai kha chuan khami hmun kal pel dawn velah kha chuan rilru chuan a fang kual thui hman thei khawp mai. Ba thinna Pu Kima hna bang chu luna bur leh chau ngawih ngawih a lo hawiin a nupui parin lo biak lum lamna pawh chu a chhang peih meuh lo va, khumah chuan a mu nghal thlawrh mai. A nupui pawh chuan ngaihsak zui lem lovin a rawngbâwl lai chu a chhunzawm nghal a. Pu Kima chu muhil zui nghalin a mumangah chuan an naupan laia an inah chuan an lo awm a, a hawi kual vel a, engkim mai chu a hluin a ṭhing ṭhiap mai bawk. A piah lam room a naupang nuih zai insum tih hriat taka nui ker ker thawm a hriat chuan chawp leh chilhin hlauhna in a man nghal a, naupang aw chu phun sep sep in eng nge sawi erawh a hre thei lo thung. Zawi muanga thawm lo chhuahna lam chu pan phei tham tham in room kawngka chu a hawng riai riai a, a nau kum nga mi lo inkhua lem melh melh chu a va hmu thuai a, a nau in a rawn hmuh ve chuan hlim taka lo nuih in Au tiin a pan nghal vat a, a nauin a bula rawn thlen chuan a nau chuan a rawn kuah nghal chawt bawk, hlim takin a nui ar ar mai bawk a ni. Pu Kima erawh che chang lovin a ding ngawi reng a, a nui lai chu tawp thutin harsa tih hmel taka thaw bawrh bawrhin Pu Kima chu a kuah nghet sauh sauh va, A nauin a kuah nghe em avang chuan Pu Kima pawh chu a thaw tha thei ta lo. A nau chu rawn dak chhuakin a hmel chu a dang var pap mai bawk. A mit khur te chu tla dukin thinrim hmel takin Pu Kima chu melh ran a. Nangmah vang vek tiin a nau chu a khek tuar tuar a. Chutih lai tak chuan Pu Kima chu a mumang lam atang chuan a harh chhuak hlawl mai. I va han rum nasa em em ve, lo tho la, chawi kan peih tawh nia tiin a nupui chuan choka lam pan chuan a pheisan leh ta mai a. Pu Kima pawn a mumang chu ngaihtuah pah neuh neuhin choka lam chu a pan zui ve ta a ni. Pu Kima te chhungkua hi panga an ni a, fapa pathum neiin a rinfela chu an upa ber a ni a, kum 14 upa a ni a, an milai chu Siama niin kum sawmpahnihna a hmang ve mek a ni. An pang ber erawh Zovi a ni a, kum li mi lek a la ni thung. Pu Kima hi pa fel leh tha em em mai a ni a, Kohhran lam erawh bel map lo mi niin mahni that that a tha tawp ang chi kha a ni. A thil ti piang maiah hian a tluangna hlawhtling thei em em a, mi pangaiin thil an ti a, an hlawhchhampui fo ang chi te hi a ni chuan awlsam tak hian a hlawhtlinpui thei mai zel a, chungte ni avang chuan an khawsak pawh harsa lovin mi awm thei tak an ni. Zan an mut dawnah chuan Pu Kima chuan a huphurh ru kher mai le. Mahse, thil danglam engmah erawh a tawk zui lem lo thung. A tukah chuan pangngai takin Pu Kima pawh office ah kal lehin an nu pawh an dawr lamah chuan a kal ve leh bawk. Pu Kima ten ban hma chuan an dawr lam chu panin a nupui chuan rawngbur khai chhuah a ngaih thu a lo hrilh a, ani pawh chuan an bungraw dahkhawmna lam chu a pan mai a. An bungraw dahkhawmna thlen chuan light on zui nghalin rawngbur chu a zawng nghal that that bawk. Rawngbur a hmuh hnuah chuan pawn lamah pen ri thlep thlep thawm a hriat avangin a ngaithla vang vang a, a thawm atang chuan ke lawngin an bungraw dahkhawmnaah chuan a vei kual sek ni hian a hriat a. Tunge mawni ti rilru neuh neuh chungin rawngbur chu khaiin chhuah mai a tum a. Pen hnih a pen hman chauh tihah chuan light chu a rawn thim thut mai. A thim em avangin han kal zui ngaihna a awm lo va, a va han buai thlak tak em? Ti rilru neuh neuhin a phone chu a phawrh chhuak a, light chu a on zui nghal zat bawk. A phone light in a en chin leh chin lova thil phe zawk a hmuh vang chuan room chhung chu a en kual vat vat a, mahse engmah erawh a hmu zui lem lo. Kal leh mai tum lai chuan room pawnah chuan naupang nui thawm a hria, a fanu nih chu a ring mai a ni. Bawihte tiin a han au va, mahse chhangtu an awm lo. Room a chhuahsan dawn thleng chuan pen thawm leh nui thawm pawh chu a la hre reng, mahse Kawngka han hawng chiah chu thawm hriat tur awm lovin a reh hian a reh tlawk tlawk lawi si. Han hawi kual vut vutin a chho zui ve leh mai a. Dawr a han thlen chho leh hnuah chuan an fanu chu thutthlengah lo muhil bawrh bawrhin a thil khai dah fel hnuah chuan Bawihtei chu a muhil elaw a rawn chho chiah emaw ti a tiin a nupui chu a zawt a. Pi Parila chuan I chhuk hnu lawkah khan a muhil nghal alawm, a rawn chhuk reng reng lo tih a lo chhangin, Umm, midang an nih dawn chu tiin Pu Kima chuan a chhang tha ve mai a, mahse a ngaih erawh a tha chiah lo thung. A fanu lo chu naupang dang an awm si lo va, thawm hriat a thawm hriat lah khan naupang nui thawm ngei niin a hre bawk si a, engmah erawh a sawi zui lem lo. Zan lamah chuan Pu Kima chu a tuk maia an hna thil avanga zin tur a nih avang chuan inpuahchaiin a buai ve hle a. A tuk zing hma takah chuan chhuak zui nghalin chaw te an ei kham a. An fapa Siama school lama a liam hnuah chuan Pi Pari leh an fanu Zoe pawh an dawr pan chuan an chhuak ve leh ta. Chhun lamah chuan Zoe chu a nu kiang velah chuan infiamin Biak nei ni awm tak hian boruak chu a be vei mawlh mawlh thin a, hlim tak chuan a nui leh har har thin bawk. Pi Pari chuan a inkhua leh mai mai ah ngaiin chutianga biak neih ang taka a fanu tawng bawrh bawrh pawh chu eng teh vak ah ngai hran lo a ni. Tlai lama ina an haw hnuah pawh chuan Zoe chuan boruak chu be chhenin a nuina biak pawh chuan chhanna pe mang lo va. Pi Parin rawng a bawl lai chuan an room a awm Zoe chu a na tikhan ti suh, a nu tiin a rawn tap chhuak a. Enga tinge tiin Pi Pari chuan an room lam chu pan vatin a fanu sam thur bum chunga lo tap hliam hliam chu a va pawm vat a. Enga tinge bawihte tiin duat tak chuan a chul heuh heuh va. Ani chuan tap hliam hliam chung chuan a u Sawman ka samah min kek tiin a la tap hliam hliam mai. Tunge i u Sawma chu tia pi Parin a zawh chuan Zoe erawh chuan a chhang tawh lem lo va, choka lamah chuan inpawm pheiin rei lo teah Zoe pawh a tap bang ve leh mai thin a. Sitting room lamah a toys vel khalhin a tawng leh siam siam tawh. Lo kal tawh suh, i sual si, Zoin a tih ri hriat chuan Pi Pari chuan a fanu lam chu a melh phei vat a. A fanu bulah chuan tumah hmu lo va, a fanu erawh chuan biak nei ang tak chuan boruak chu a be bawrh bawrh bawk si a. Tungei biak a? tia zawh chuan Zoe chuan a u Sawma a lo kal leh a tia chhangin a nu lam chu a melh a, Zoe chuan a hma lam chu hawiin haw daih rawh a ti nang nang mai. Pi Pari chuan a fanuina enna lam chu a han thlek ngial thin a, engmah lah chu hmu ve thei bawk si lo. Pawn lamah chuan mi an awm a nih ringin a ngaihsak zui ta lo va, Chutiang chuan ni hnih ral hnuah pawh chuan Zoe chuan boruak chu a be leh mawlh mawlh thin a, a chang leh U Sawman min vel tiin a tap leh hliam hliam thin bawk. Pu Kima pawh ni hnih an cham hnuah chuan an tih tur pawimawh chu a zo fel tawh a, a tuk maia haw tur a nih tawh avangin a phur ve tawh khawp mai. Zanriah an eikham chuan inbualin a inbual lai chuan room chhungah chuan thawm awma hriat avangin tap chu off in thawm chu a ngaithla zui vang vang bawk a. Zawi teah phun surh surh thawm hre zui nghal zatin tuemaw chu a room ah chuan a rawn lut ru ngei a nih a ring a ni. A room kawngka a kal ngei a hriat avang chuan mak a ti ve kher mai a, bathroom kawngka chu hawng nghal vatin a room chhungah chuan tumah a hmu lo va, towel chu veng tha sawk sawkin room chu a enkual a, khum hnuai pawh chu a en uluk viau mai, mahse tumah a hmu lo a ni. A room kawngka pawh chu a kalsan ang ang khan a lo la inkalh thap mai bawk si a, a mak chu ti khawp mai a, room lehlama awm te thawm a hriat sual a nih ringin inbual tur bawk chuan a lut leh ta mai a, a inbual zawh hnuah chuan a bungrua chu siam fel leh zawng zawngin dar sawm velah a mu ve hman ta. A mu tan chauh tihah chuan mut chhuakin na men lo a zem nghal chiai chiaiin a meng thei hlawl lo va, rei lovah muhil zuiin mumang mak tak a nei zui nghal zat bawk. Pu Kima chuan a awmna chu a enkual a, thlan mual ni maiin a hria. Thlan hlung ho chu an upa tawh hle tih hriat takin thu inziak ho chu chhiar theih a awm mang lo va. A hma mi an lo pun khawmna lam chu pan pheiin eng nge hriat teh reng ni, chung ho karah chuan a inhnawh phei a, an kiangah chuan a va ding ve ta. Kuanga naupang kum nga mi a lo mu bam chu en tlawk tlawkin a kiang mite chu an tap rawih rawih mai hlawm. Ngawi renga a nau ruang a melh reng lai chuan a nau chu rawn meng thutin Pu Kima chu rum takin a rawn melh a, a nui then thaw mai bawk. Zau taka nui khiu vur vurin a biang chu a thler phei duai duai a, a kut zung tang bah leh zum zeta Pu Kima chu rawn kawkin, Ka rawn kal dawn tiin aw lian tak chuan a rawn tawng chhuak ta chhur chhur mai le. Pu Kima chu tawlh hnung rawk rawkin kuang bula mite chuan an lo en thap mai a, kuang bula mite chu a han en chiang a, an vai mai chuan hmelchhe tak tak Hmaia lawih sawi tur pawh nei mumal lo an lo ni fur hlawm. Chung ho chu Pu Kima en chungin an phun sup sup mai bawk. Pu Kima lam chu zawi muanga panin Pu Kima chu leh hawiin a tlan nghal vat a. Pu Kima tlan lai chu a inchhui a, a harh chhuak zawk mai. Pu Kima chu thu chhuakin tui chu a in nghal khawlh khawlh bawk. A thlan tla te chu hru faiin tun hnaia chunga thil thleng chu a ngaihtuah pah nauh nauh bawk. A thlan a hruk lai chuan bathroom atang chuan phun ri mur mur thawm a rawn ri chhuak a, che chang lovin a khumah chuan a thu reng mai. Hlauhna in a thau ah manin a chhungril chu a khur der der thei. Mahse, thawm lo chhuak chu a zawi tial tial a, rei lo te ah a reh a, a reh zui ta tlawk tlawk mai bawk. Pu Kima chuan Sanaena zing dar thum chu a pe lawr chauh a ni. Muhil ngam tawh hek lo le khawvar nghakin khumah chuan a thu meng kar mai a, thawm ri hlekah chuan a hawi nghal hru zel a. Engmah tawk zui lovin tluang takin an khaw lam panin an haw ta. Tlai lamah inthlengin in a luh chuan a fanu leh a nupui chuan an lo chiau au thuai a, Zoe chuan, Enge min lo hawn? tiin a lo zawt nghal chung chung bawk. Pi Pari chuan an pa bungrua chu room lamah khai pheiin Pu Kima chuan a fanu chu pawmin thingpui han lum teh aw tiin a nupui room a lut chu au zui lang lang a. Ka zin hlanin i lo fel em? tia a fanu zawh chuan Zoe chuan a lu chu a lo bu nghat a, I zin lai khan pate sawman a lo nghak char char che a tia Zoe-in an chhan chuan Tunge chu chu? tiin Pu Kima chuan a lo zawt vat a, Zoe chuan Pate sawma chu maw a fel lutuk, nitin min infiampui thin a, a lo kal leh tep tawh ang tia chhangin Saw a lo kal alawm ti zui zatin Sitting room lam chu a kawk ta vang mai le. Pu Kima chuan a fanu kawhna lam chu hawi vatin engmah erawh a va hmu lo va, mahse mak tak maiin Zoe kawhna lama hawi phei chuan a hmul thi ding nghal suauvin a tukhum te chu a mur nghal chuai chuai mai le. Chawp leh chilin hlauhna chuan man nghalin a tha chu khur ru dar dar mai a, zawi muanga a fanu chu nghat thlaiin chair ah chuan a thu riai riai a. Zoila chu sitting room lamah chuan a thlan phei chawn chawn mai bawk. Boruak chu a be zui nghal bawrh bawrh bawk a. Pu Kima chuan ngawi renga a fanu chu en ranin a fanuin tinge a pai en renga a rawn tih phei chuan a ṭim sung sung mai le. An inchhung boruak chu eng emaw tak hian Eng emaw tak hian a rit churh ni mai hian a hria. A nupuiin thingpui rawn pek chuan phu zukin eng nge emaw i ngaihtuah vung vung ni tiin a nupui chuan a rawn bia. Pu Kima chu inngaihtuah nasat luatah a nupui lo let lai leh a nupuiin a biakna chu a lo hre reng reng lo hi lo ni. A, engmah ngaihtuah lo ve, ka chau deuh mai mai mawle ti bah nuaiin thingpui chu in zui ta. Chutih lai chuan Zoe pawh an room lamah chuan a lut ve chiah bawk a, a nupui chuan eng eng emaw zawtin an hna chu an tluan leh tluan loh te zawt luam a, ani pawhin tha tak chuan a chhang bawk. Reimawi tawk an tih tih hnuah chuan inbual fai turin Pu Kima chuan an room lam chu pan san a, towel venga an room lama bathroom luh a tum lai chuan a fanu chuan, Lut suh, pate sawma awm a lo ti khauh mai le. Pu Kima pawh chu a ding chiang khawp mai a, hlauhna chuan a man zui leh nghal, che chang lo chuan a ding ngawi reng mai. Intihuai luiin patlingin a hlauh pawh hre lova inbual ngam loh tawp chu tlawm a la a, bathroom chhung chu a thlek kual dun dun mai bawk. Ṭi tak chuan a lut ve ta nge nge ni. Bathroom chhung chu a lum uap churh ni hian a hria. Inbual zui nghal sawk sawkin a inbual lai chuan A hnung lamah chuan thli rengtu lo awm tlat a hriain a tukhum te chu a mur leh chuai chuai thin. Rei pawh inbual lovin a inbual zo, darthlalanga a ninen chu a phu chiang kher mai le. A hnung ventilation atang chuan naupang hmai dang var piap mai hian a lo en reng mai a nih chu. A han hmuh chuan rang taka lehhawi vatin ventilation chu an en a, mahse, Engmah hmu chuang lo, thaw deuh huaiin darthlalanga a han en leh chiah chu a hnung bang kilah chuan a mang lama lo hmuh thin a nau ngei mai chu a lo bet ṭai mai a, a lo nuih vur vur leh nghal. Rang taka kawngka chu hawng rawk rawkin a tlu chhuak a ni deuh mai a. Pi Pari chuan enga ti nge ti lo zawt thuaiin Pu Kima chuan bathroom chu a inkual leh that that a, Engmah ni lo ve, chhuat nal ka rap alawm mawle a ti khur deuh dar dar mai. Fimkhur ta che, tlema tlema i tluna lo chauh a nih kha. Pi Pari chuan a lo ti khar khar thung. Pu Kima hmela hlauhthawhna te pawh chu a tluk sual deuh em vang a nih ringin ngaihthat lohna em em a neih hran lo va. An fanu chu lo nui kar karin sitting room lamah chuan a tlan phei zui daih a. Zanrian bar lai te chuan Pu Kima chuan a chunga thil thleng chu ngaihtuah neuh neuhin a rilru chu a kal thui teh e. A chhungten an biakna pawh chu a aw eh liam vel mai mai a, an biakna tam zawk phei chu a hre lo hial a ni. Zan an mu dawnah chuan a huphurh kher mai. Eng emaw tak tawk dawna inhriain mutthilh chu a hreh ngawih ngawih mai ni. Mahse chumi zanah chuan thil danglam engmah an tawng lem lo. Zing dar sarih velah chuan call a dawng a, an fapa Rinfela te uar den a lo ni. An uar den chuan Rinfela chu a damsam loh thu leh haw a duh tlat avanga rawn bia nih thu sawiin Pu Kima te pawh chuan an rawn kal vat tur thu hrilhin An inbiakna chu an ti tawp zui ta. Pu Kima chuan thil awmzia chu a nupui hrilhin an fapa te hostel awmna lam pan chuan An inzui chhuak ta thuai a. Rinfela te hostel an va thlen chuan an warden chuan lo nghakin an warden chuan zan hmasa lama Rinfela buai dan tlangpui chu a lo hrilh. Nizan kan leh nizan kan lehkha zir kha Rinfela hi tukverh bulah a thu a, lehkha zir mawlh mawlh lai chuan Rinfela kha rawn ṭe chhuak thutin pawn lam kha a en reng a, a hawina lam kan en velah chuan engmah kan hmu ve der hlawm si lo. Ani lah chu a hlau tih hriat takin a tawm chawi chawi a, zirlai dang pawh a ti hrilh haiin a ti ṭi hlawm hle a ni. Mu leh mal pawh neih tak lohah chuan a ṭhianpa Tlante chu room lamah ka hruai tir ta ngawt mai ni. Kan lehkha zir zo a room kan va luh chuan khawsik sang takin a lo man a, haw duh thu a lo sawi sek bawk nen a zana zana haw nghal duh viau mah se a tlai tawh bawk si a. Zingah kan rawn kan rawn hrilh ta zawk chauh a nih kha tiin an warden chuan a hrilh dap dap mai. Warden nen hostel ah chuan inzui lutin Rinfela lo mu bam lam chu an pan a, Pu Kima chuan a fapa chu be nghal sawk sawkin enge an te chu a zawt a, ani erawh chuan haw duh thu bakin a chhang lo va, Pu Kima chuan a fapa hmel chu ngun takin an en a, hlauh nei hian a hre tlat mai. A rei vak lo hnuah chuan Pu Kima te pafa chu inphur hawiin inbe lem lo chuan an ngawi dun kar mai. Pu Kima chuan hun han liam deuh hret se a fapa chu eng thil nge tawh zawh fiah a duh ni. In an thlen hnuah chuan Pi Pari chuan a fapa chu duat taka lo buaipui nghal sawk sawkin vawiin lama inentir chu an tum a ni. Chhunah chuan Pu Kima chu a office ah chuan thil pawimawh khawiin a buai ve hle a, a rilru kil khatah erawh tunlaia an thil tawn chu a riak reng mai. A hna zawh fel hnuah chuan a rilru kawmin a fapa chuan eng thil tak tawk ang maw tiin a ngaihtuah nauh nauh mai bawk. A rilru chu kal thui zelin a naupan lai chu a ngaihtuah chhuak hlawl mai. Kum 30 ai tam mah chu a liam ta awm e. Chutih lai chuan Pu Kima chu naupang kum 10 mi lek niin a nau sawm erawh kum li ni ve thung. Zan khat a lehkha zir tha peih lo chuan school lama thiante thusawi chu ngaihtuah chhuakin chemte humin an kawmthlang hmun fa lam pan chuan a chhuak zui a. A tak tak a ni em tih fiah tumin a ban chu zai thiin a thiam ang angin a thianten an sawi ang chuan inthawina chu nei ve ta. A thiante sawi ang chuan engmah a thleng zui lo. A thlak leh ho ti rilru taka haw leiin a mu zui mai a. A mumangah chuan pa pakhat hi a bulah lo awmin engvanga mi rawn koh ngei ni tiin chu pa chuan a lo zawt a. Pu Kima chuan hlawhtlinna leh hausakna ka dil duh che ni tia chhangin chu pa chu nui sup mai. I thil dil chu a man a sang asin tiin a chhang a. Pu Kima'n eng nge man a zawh chuan chu pa chuan Pu Kima thlarau chu a neihsak tur thu suiin Pu Kima pawhin a lo remti ve mai a. Nunna dang min hlan theih chuan i thil dil ai nasa hian malsawmna in ka vur ang che a tih chuan Pu Kima chuan a nau nunna chu la mai tura hrilhin chu pa chu a lawm hmel vur vur khawp mai. Mumang mai mai a ni a, Pu Kima chuan eng thil pawimah a thlen a ring hran lo. Mahse zinga han tho chu a nau Sawma chuan nunna reng reng a lo nei tawh lo va. Chutah pawh chuan naupang mai tih takah a mumang nen khan inzawmna neih a ring phak lo hrim hrim a ni. Kum tam pawh liam tawh mah se chu a mumang chu a theihnghilh thei ngai lo va. Han inchhir sa teh mah thin se, sawtna a awm si lo. Chutianga nunhlui te chhui kir nauh nauh lai chuan a phone ri chuan a ti harh zawk mai. A nupui a lo ni. A nupui chuan chawhmeh lei tur chaiin a rei pawh inbe lovin an inbiakna chu an ti tawp zui a. Zan lamah chuan a rinfela khawsik pawh ziaawm lam rawn pan ve tawhin Dar sawm velah chuan Pu Kima te chu muin a nupui nen chuan an ti ti a, an ti ti lai chuan Pu Kima mutna lam tukverh chu a rawn inhawng riai riai mai. Pu Kima chuan a lo en reng a, tukverh ah chuan kut bal tak chu rawn lang zui zatin a nau chu a rawn lang ve nghal bawk. A nau chu putar hmel chhe tak mai hian a rawn ko ki chhuan a, chu putar mitmu chu a pawng chhuak pur a, zau taka ka angin a room an rawn luh hnuah chuan putar ril chu a uai pur leh nghal. Pu Kima chu ha nau chhuah mai a tum a, a aw reng reng chu chhuak thei lo va, chu putar chuan zawi muanga rawn panin a sirah chuan a ding ta ran mai. Kun hniamin hnai takah Pu Kima hmai si lek lek chuan a rawn melh kur mai a, Pu Kima chuan rimchhia tiin thawk a harsat ngei mai a. Thaw mai a tum thin, mahse che thei si lo. A nupui tawng siam siam chu ko a han tum thin a, a aw lah chu a chhuak thei der bawk si lo. A mangang tawh kher mai le. Chu putar chuan a lei chu pawt dawkin a chhiat khum ta chiam mai a. Chutia a chhiat khum lai chuan putar chunga chuang nau lah chu a lo nui uar uar a. Thei se Pu Kima chuan ni khawhrelo awm chu a chak kher mai. Putar chuan a ril chu pawt bung hmawkin Pu Kima ka chuan a hnawh ta mai a. A ni lah a che thei der si lo. Putarin a tih ang ang chuan putar ril chu a hmuam tut mai a, a va han ten teh reng em? Putar chuan rek thutin a nau chuan aw thum chuai mai hian thi rawh tiin a lo khek chiam bawk a. A thawm a chhuah tep tihah chuan a harh chhuak a, a khuh nghal bawrh bawrh mai. A nupui chuan tui lo pe thuaiin, Engati nge i va han rum nasa em em ve, i thaw bawrh bawrh bawk si a tiin ngaihṭha lo tak chuan a lo melh kar mai a. Pu Kima chuan a ziam deuh hnuah chuan engmah ni lo, ka mang lama ṭha lo deuh lo mawle tiin a chhang a. I va han chau awm ve, kan tih tih lai ni lo muhil daih a, Pi Parin a tih chuan nia tih bakin Pu Kima chuan a chhang lo va. Pu Kima erawh chuan a muhil a muhil tih reng reng chu a lo hre lo va. Khatia tukverh rawn inhawng a hmuh lai pawh khan a nupuina biakna te kha a la hre vek bawk si a, a mak chu ti khawp mai. A rei vak lo hnuah Pi Pari chu muhil zui nghal maiin Pu Kima erawh a muhil ngam tawh lo va. Zan a rei hnuah chuan an khum hnuaiah chuan thawm chu a hre ta tlat mai. Khum hnuai chu kut tin hriam takin a rawn ham ang mai hian a ri hruap hruap a. Pu Kima chuan inlukhupin thawm chu a lo ngaithla kar mai. Rei vak lo hnuah chuan thawm chu a reh diak mai a, a thaw huai thei. An kian san tawh dawn emaw a tih hnuah chuan a puan chu rawn inhlim thutin a bul velah chuan naupang hmelchhe tak tak hian an lo thut hual khup mai le. Chung ho chuan man bet thutin a rem lai laiah chuan kut thlakin an sik vei thul. Naupang hmelchhe tak takin an hmaisak lai chuan a sira mu nupui chu thu chhuakin Pu Kima chu kawkin a nuih ta uar uar mai. An fanu pawh chu rawn thu chhuakin a rem lai laiah Pu Kima chu a rawn ham ve chiam mai bawk. Pu Kima chu a va han beidawng teh lul lem. A lo beisei ve ber a nupui lah chuan kawk meuhin a lo nuih uar uar mai a. Chu naupang ho chuan khawvar dawnah kian san chauhin an kian san hnuah chuan a nupui leh a fanu chu an mu tha ve leh chauh a ni. Zingah chuan a nupui leh a fanu chu pangngai taka thovin Pu Kima erawh a taksa sil thum leh na ut ut avang chuan a tho chhuak mai lo va, zan lamah mut a hmu mang lo nen a chau em em a. Chumi ni tang chuan Pu Kima tibuaitu chu chena zualin chhunah pawh a chena thei khawp mai. A nau chuan mi dang dang hruaiin a chhuna zanin an ti buai reng a, kar khat a liam meuh chuan Pu Kima chuan mu leh mal a nei ta meuh lo va, na ti takin a au leh ruai ruai thin a, a chang leh hlo nei tih hriat takin room kilah te chuan a tawm chawi chawi thin bawk. A nupui chuan awmpui chatin an fate ho phei chuan Pu Kima chu hnaih pawh an hnaih ngam lo va, damdawi lam thiam te an han rawn viau thin, mahse, Damdawi chaw bak chu tih vak ngaihna an hre bik lo va, Pu Kima chuan chaw ei ngai mang lo va, inbual phei chu a ngam lo hrim hrim a ni. Chutiang anga thla khat dawn an inenkawl hnuah chuan Pu Kima chu that lama hnekin a chau tawh hle a, Pi Pari chu na rukin a mittui chu a hru leh zauh zauh thin. Midang hmu ve theih si lo, Pu Kima tibuaitute chuan Pu Kima chu rapthlak tak taka chhiat khumin an sawi sa awl lo va, A chang leh a lei chu sei taka pawh dawh sakin a ril te chu a nei sak thul. Zan khat chu a kiang vela awm reng thin ramhuai hmelchhe tak tak ho chuan engtin mah ti lovin an en thap hlawm ringawt. Zan rei thleng pawh chuan engtin mah an ti hauh lo va. Zing lam hnaih tawhah chuan a naupan laia a mumanga hmuh pa kha tukverh atang chuan rawn lutin a hmaah chuan a rawn ding a. Tunah chuan i ba pek tlak a hun ta tiin an bul vela ramhuai ho chu an au dur dur mai a. Pu Kima chu bawr hukin tukverhah chuan an zawn chhuak ta daih mai. Zinga Pi Pari harin a pasal taksa dai dap chu sawi dat datin a koh pah ring a, mahse chhanna reng reng a dawng tawh lo. Pu Kima boral hnu kar khat velah chuan veng chhungah chuan a thla hmuh nia insawi chu an awm ta nawk mai le. Pu Kima thla hmu hmasa bertu chu Zari niin zan rei lama a dawr kal haw chu Pu Kima chuan Nuih uar uarin a lo um haw chiam mai ni awm e. Hlau taka an inah chuan tlu lut rawk rawkin rei tak chhung a dam loh phah nghe nghe a ni. A ni lo pawh a thla hmuh nia insawi tam tak an awm a. Naupang leh hmeichhia tawh phawt chu zan lama chhuak ngam an awm ang lo va, zan rei lamah phei chuan patling pawh a huai zual tak tak lo chu chhuak ngam an awm lo va. Pi Pari te erawh chuan engmah an tawk ve lem lo. Chutianga khawtlangin a pasal thla hran thu an sawi sep sep a han hriat a, a rilru a nat zia chu khawlaiah pawh a chhuah tlem phah viau mai a. A pasal thlanah te chuan kalin a hau thul, mahse awmzia erawh a nei lo viau mai. Thla khat a liam meuh chuan a pasal thla hmuha insawi pawh an awm ta meuh lo va. Pi Pari te chhungkua pawh in pangngai ta Pangngai taka nun hmang chho zelin Zoe pawn boruak a biak thin chu a pa thi hnu tang khan a be ta ngai lo a ni.